Set Texas back on her feet. Marka chuan lo pe hel kwal vel tum talo chuan rangzet hian ava hnai sawa fitsa chuan a ron tham man chepa ma se marka chuan a veilamin anak ne ma lo nek chora abichil ren ron hle na a nek na tok bokani ang fitsa chu bungoi maya fitsa hi palian pui mai ma ni se hetianga na hi chu la twar ngai lova handon sondan po thiam lovani akun ngoi lai chu akor ngo nga ma ka chuan va tham sak le ta a na em mai hian hnung lama nim ta vaka do lo nol ang dor hian fit sa chu hnung tola ama lo kamarlini thut na kha pala bangbula chuan atluta thruaya a chele tari lova dining room atangal aw thom lo chuak po poisamia lovin marlini chuan ngai sang ti hriat fashion hian ma counter chu lo thira abe sei aya sang dain fit sa hi soi sa thei tlatani he tlangwal hi a hne theya arwa man na a hruai lu thei phot chuan tun hnuwa ata na la tangkai hle doni na shele zwala ama kha chuan a man tlak tak tak a ring chia lova tuna meu chuan a man tlak ngei doni na ring het ta ni eng po lo thleng se tor huamin ma ka chuan fi cha om na lam chu va pan phei le a han en me we ro chuan engi mo chung chu fi cha chuan a ti buai ri to don lo tiam mutani mi pui pung khom kara Mr. Fitz ron in zep tol tola mu vele chuan Mr. Fitz he thil thlenga wang hian karil ruan wam lo hleya ka in thiam lo tak zetani a han ti a ma se he tlangwal hian ti in chhuat lam chu han kok zawa ti lo thei lovin min nor tlatani a ti a Horatia Fitz chuan engtin a tunge ati man chawa marlini chuan garvin a hian ka poya soyani aron ti ta thuaya ma ka mit mua alam tangani hria tir na hun rem chang taka ngaiani chuta boina cho chwa dan mola zonga ma counter hi silai chu torina norului tlatalom atile ta zela Horatia Fitz chuan garvin mo chu athiem ni atia ma ka chuan ama tak chu ka kap lave ka po adirin jara pai bo theina tok tor le ti hlau na tok tor chawa hnaya ka ka pani alo ti thwaya marlini bok chuan ma ka kha adirin jar chuan atin reng to zok nge alo ti le zat zata Amanda Fitz chuan tuna khoya nge oma aron ti a ma ka chuan chhuata lamu ani ka pi hetiang thila lo thleng hi poi ka ti tak zeta ni ka pi ati a marlini chuan he thila hian ma ka hi dem turani hau lawang Amanda alo ti le thwaya Amanda Fitz chuan afa patluk na lam chu man mo takina pan ngala Mr. Fitz chuan kadem hau lo mai alo ti bawa afa pa khosa zia ashia chian em wangani chante o chen khat khan garvina chu aroma wa shwai ta ula midang zong chu lamna la mai kalang u miang ati zuya ma ka chuan kapo ke chuan dream zai ka rel to zo kange atha zo kang alo ti a Mr. Fitz chuan ala tul chuan hleinem a han tina a ma ka rot na chu pomanian lo ti a o ka tang chuan lang ringa ma ka chuan atlai to ba ka ha ta deu reng boka I in leng nula ti ho po lim takan ka du ani he thil lo thlenga hian poi ka ti tak zeta ni ka po a han ti le a Mr. Fitz na chan ma chuan marlini pek chuan chutlangwal chu hlo le mai hlo em awangin mark khoyang ei chen renga ti in a lo zota mark chuan kan chung khat Dr. Henry Chalefa ti ho ne na atia Belgrade Hotel nai lo kan ilom ni kha ati chuan ni e ka pi ati le maya ale pek tur churin dan ne sa reng mai marlini chuan ka tolai ler ka ken lawa wangin ka chen thleng chuan min hrai theilom ni ati ta zai mai renga ati chi khopang chu ma ka po chuan lo ti vele maya kong laka chuan marlini chuan ama a thosoi bok kha chhun zom le a good night thil ruwa man chu nui na soidan mang chu ma ka chuan ngun takin lo ngai thla a
chu ra man na chu a hlo thlin thei ring hlel zong hlirin a changa kensa sa bong ral tam tham khal chu ti thei ani a rin lo thuin Marlini chu hnem vel ani hotel kong khara chuan atu ka bong in hlin siak na a tel ve tur thu te shila chhun chaw ei dun an in tiam hnu in anin then ta ni Marlini chuan a pin dana pan sok soka a hlot lin na chu defroiser ta vakai tho a shil nga la chak hle a ma se vakai tho chuan mut duni mo lo rot le nge do na wangin a phor vak to si lawa kai tho lawa tlak ta a Cyrus Longron na do ka nan ki lain defroiser ta chuan an lampan na Marlini ron kal zan zan chu mu a rangze ta tho pa in chibai Marlin kabulami hi Cyrus Longron ania a ming chu she fo to in karing alo ti thuaya Cyrus apo chu hoi hom takin ading ve ngala Marlini chibai nan chuan a kun zawa Marlini po chuan hoi hom tak tho hian shete lule kamin mu to nge lom thuro khai alo ti sok soka Marlini chu mar kanal ti zong ber turnia angai thuam no in belin apin dana tangina ron chuka ma kanen chuan chhun chuan kil dun do na chumi zo a ma ka chuan bong in pho siak na a hruai do na anal thei ang bera in cheya du ani alama deu na in ma nia tom reng ai chuan in hnuai lama froisar ta han chai vel mai mai atumani ma se froisar ta thut pui chu hai ten thalo nei tu ve thawani awangin kom chiana du ta zoka Cyrus Longron a hi ming thang dang lam ve deuh mai ani a he khopuya ron kal chan po hi thil engi motakani a ringa eng chia nge ani han chui chwa du ni defroiser ta chuan min ron zom ve ngal don lom ni ti pa in chair pakhat chu han po chwa saka thu pa in Marlini chuan chun cho ei pui tor ka neya ka kal san ma deuh che uni po in min she thiam aniang chu ati a froiser ta chuan tumi ani alo ti thuaya soizom tor neya ang hle nge a ma se Marlini me la tang chuan soizom chi ni in a shelawa Marlini chuan froisar ta zo na chu hai derin Mr. Longron fotwa ta hian ing ti tura local te tlat nge ni chule a han ti a in kal chan ang bok hi ni e ti in an rong she phaturan omle omlo Cyrus chuan han mel kwala zoi deuh sup hian nangma ni ang bok hian kansas lama bong ral shal theiani ka ring lawa thei se po ka ti hek lo ati ta a Marlini chuan a theiani ngat chuan kan tan zong hlo na na sataka ni ngei don mai alo ti thuaya ti theila chu kan mei mang si lawa a han ti zui khera Longron a chuan nimim khan I thian pa chuan dan tumina be ani lom ni alo ti a Marlini chuan enga I thu soi om zia chu ka she hau lo mai atina a amit min le che zia tang chuan a she lo der ani ti lang tho mai kapasali soina ni phei chuan ani chu ina a han ti zuya ma se Longron a chuan in chu la thleng man kher lawang alo ti mi a Marlini chu sen tron trona chu do choya min po ti na emni a han ti deuh sala Longron a chuan chu tiang chuan min chhai boy tum du su pi viridian do varatha ani thole mi pathum industry fo kan be tho kha ka lo she ve a tlan cheta pakhat kha a pian zia le in cheida na tangin I pasal nge ya ni ti ka she chiang ani mi in cowboy na rani mo an ti theinan a in cheidang lam mai mai ani ti po ka hai lo alo ti maka Marlini mang ang chuan froisar ta chuwa mela khati khani thungoi reng ati man chawa Longron a chuan thatakin thoringot ro u dik tak chuan min bum ve thelani ma se khatiang do thu mai khachu kabula hian soi to su Austin Viridiana thil ti dan kha enga te vak ka ngai lawa a chan po ati ang ti tur khan photo ta hian ka local miawa alo ti ta mi a thut pa in Marlini chuan ani le a eng chungi ti tur chuni ta a han ti a Longron a chuan mi tu ma in good night a thil ti an rin lo na tur le an oi hau lo nan thil ka ti don ma le
chu wang chuan alom I pasal khan khwa chwa san na nge ya Dusty fo ka that tura ka ti ni ti in Foisa ta lo tong ve tur chu akutina hanza pa Foisa ta tong tum ang zwal to chu angoi le ta le a nang ma ni ang boka heta hi ka ni thu ka soi to kha min ma mo na apia nga che thei turin ka ringang good night le kho chak lama bong le tu te chuan khwa hi an ron khen thei lo nan lo dang turin ni ka tira a trul phot chuan a tha po that mai turin thu ka pa nge ni ti in lom ro na chuan a thu soi chu chun zoma Marlini chuan engma zep lawa engkim min rila wangin I chunga lom thu ka soye hoi hom takanui sai chung hian han ti a tuna chuan Dusty fo ka thi tura I du chan po ka sheta good night ta lo khen thei lo chuan fo ka thu chu mi inan ngai chang ngei don sia ati zuya Foisa ta chuan tuma nan ngai thlak do ka ring lo aron ti zawa lon gro na chuan ama chui muto emni alo ti thuaya Foisa ta chuan muto e fitna le chan ve po tling tha thum lo tur hi ni rewa miril ro han ne thei mel po pushe play ati man chawa alen le te ta engma te ngai su fo ka po hi apatet anga en chi ni lawang civil wara min than na wang khan ranchar tam tak chuan engkim ti theya an ngai ve tla ta sin ti in lon gro na chuan alo tong chila Foisa ta chu ngoi du bik lawa adik khop mai ma se tu na ranchar ho ngai ven ber chu kan sa bong ro la shal thei tak do nim ti ani a Dusty fo ka chu phoi rang to pa po lo ngai hlomang miang cavalry officer ni na nen chuan he thil hi in person da ya a officer ni na chuan bong ro khal na pui thei don lo ti an shereng alom ati ve ta zela Marlini chuan ma se good night ai o info ka chuan thua soi zel do na sin ni zana po fitsa a hanti a soi zo ma in Foisa ta chuan ni zan lama abiak ranchar then khat chu tukina ka mu vek to lom good night rin rat na le du thu sam chu than ti viawa ma se fo ka ti ang lanau pang si te zong chu tiang ti puitling tur chuan an ring tok lawani a thu shima sipai company khate mo en kol le bong wal en kol te zong a in ang lawina in thlau lu tok reng alo ti a lon ro na chuan Fort sam nara bong ral kha zat shalani tum khan Dusty fo ka hi good night a segando nia sin ti in abulami te pani chu han chiat non tir zawa ma se de Foisa ta chuan to mai ka soi ang deu bok khan ama hi good night tu pani reng alom chu wangin mi kam tak chuan khami tum po khan a fel le thiam wanga ruat ai ma chuan anin chung khat mai vai wanga segando a khan ruat ani ang ti hi an ngai dan ania sin ati ve tlat maya zoi sap hian lon gro na chuan ama Dusty fo ka na yang ti ka hlau kher mai a han ti deu sala eng po ni se ani nuai bo hi ti mak mo ati zuya kong khar laman lim nui ria wang chuan a top chota pen thom hian she zuya Marlini chuan kan khom hi min ron mu chuan a thaber lawang ti in lon ro na chu mel zawa ani po chuan adik ti in Foisa ta chu buk khuma zanina pos ok sa karon muang che ati supa lim taka no patuak engi moza tan ron lu lai chuan a chuak ta daya lo lu tharte chu Foisa ta le Marlini shiat zong pon lo ni hlom lawa zoi te hian an ti chun zom le a Marlini chuan lon gro na kha eng angin nge ingai a han ti a Foisa ta chuan khopoya ron kal chana soi kha chu dik che ang ma se do vara thi na a ostina me bel tlat kha chu mak ka ti khop mai a shiat ang sha helai ngai waya an ve ni phei chuan a ti a eng hel du chu zong harlo na ching fel vek mayang ti in Marlini chu top chota makti mel je thian meng zau ko ka eng ti ziang e ti in Foisa ta chuan Marlini en na lam chu hoi ve ngala tlangwal mel thave vo sang zei zoi taksa in phut moi tok tak nal zeta in chein an thut na lamaron pan chu han mu a ameng zau ve ngal ko ka chibai mak ti pa in Marlini chuan a kut ding lama phar chua ka
ka pasal thian ta par de Freusar ta hi shevela ka ti khop mai in han in tong fu chu ka lom hle mai phiar het langwal hi ma counterani hi alo ti thuaya mi pa pahnih chun in mel zoka in chi baina nan budun zawa marlini chuan ficha ina lamna khan kanin hua bong in lim siak na a tel do na wangin ma ka hi do sakna ka hlan ngal nge a alo ti le ta zat zata ma ka po chuan marlini hian min tran phot chuan ka hlo cham chan tur ka shelo nui sak chung hian alo ti ve a ani mo kei pom do sakna ka hlana che kut thingin in chi bai te ang khai ti in Freusar ta chuan ku ta phar chuak ngala ma ka chuan lo chi bai wata amir nat dana le aban ti shol atangte apiam dik zui mai atangte chuan chak tok takaniang ti Freusar ta chuan shemaya a pistol pai dana po chuan dasti fo ka chu phoi khal thei mai ringa chutiang wanga marlini po chuan het langwal hi betha ani ang ti chu a ring ngal mai bokani dovara le viridiana te ton truma thom nu in bel chia kha in belin Isabel kita chuan dasti fo ka chu zuya marshal office an in zui luta harlo doi mana po chu do kan bula thui nan va mu a mui mul te chu lamet lo ma se a thom nu in bel te ero chu lo fai to le a zan masa khan kitana tin san nu in dastia le marshal green na chuan nimanu grief a khosak dan le a thian tol thin te mu chwa tuminan be yala ma sian lo tling lo remtar talan zo po in chutlangwal chu zan lai thlenin ama mai na omani atitlat si a salun en kol tu po chuan grief ta chu a mu po hriat lo thua lo shil ve box si a do tan soi ti a chian em lain han nur lui deuh sela chu in tha na chawan mabak don sia wangin dastia chuan hon san rotta a anin thiar filim ta ni Grimena chuan lo mu vele Captain Fogg kit in dam mo hey Captain Dolmena po twal that to aron thleng fel chiani alo ti a chiang fe an ni pahnih chu aron en vele dolmana chuan kan man lawani mar thlang lama pana trinitia kana tangina hnu kan lo tamhia maya kama shwain hnu mu thei tak lawa wangin lo hona Makinia State Police thirshuya ama lo thli thlai tura sha tir mai tha in ka sia a kan lo ho santani alo ti sok soka kita chuan mar chak lama panitia lo alo ti a ti e doi mana chuan ti a Indian tlangwal ni mai om chu han en wangwanga tham lo fe hian khoilam nge zo turai lo be sei renga ati a kita chuan chutiang tur chuan ngai to na kala mang shan lem lo ati maya doi mana che zia en reng chung chuan lo ngai to chik debila chu khothlang lama pan tura karuat nge yang a han ti le a doi mana chuan enwangin nge khothlang lama panang ti inan zot le ngata kita chuan chulama chuan Mr. Dovara chhum ten chengalom Marshal Khan chu tiang chuan min shil to in ka sia command je kan tia chu heta tanga khothlang lama ni a atia green na chuan chimthlang lam chu mul hek lo alo ti ve boka doi mana chuan Marshal Mr. Dovara that tu hi a then omti an ni ringa min mo atia Marshal nirin chu tianga ngai dan nei le thudik lo lama aril ruwa kal ti an ria chuan alom hle ani Green chuan an soi sakshep nuwa engman lak sak lo dana tang khan a then omten ni mai thei rin na kalo ne ya ma se thumin shila tangin karin sol ni thein karin ta aron ti a dasia chuan Marshal tong tang khan dol man mel lo dang lam dan chu thli thlai renga re lo deuh chung chu dang lam zoka ma se apa ngai no omle thuaya Makin lam hi twal that tu pa chuan pan le pan lo ka she chiang thei lo command je kan tia tang lo kal po ni se dik tak chuan pan le chu ka ring chuang lo doi mana chuan han ti a green na ngai to na chu ani lo lam hi ra kai pe na tum tlatani dastia chuan adikalom dovara nu puin mel ma nei o ma shiat puye mo chu alo tia
Achan na tura lo rin lok ang chia indol mana chuan aling chia thlak em awangin engma po kan shil tha thei lova zo po ka zot chiang lo chu ba ka hnu mathar lam engma hriat bel kan nei lo boka alo ti a marshal green man po chuan I ho hnu chia khan kei po ina nu pui chu ka tlo sin ma se captain fo kan ama beitu nia soi ang kha a hriat om reng a hre lova a then om then khat tinin chuan anin muthiam fashion lovina soi boka chung ho chuan hengai ni swal ho hi ruain an ron thatta po ni mai theiani ati a doi mana chuan ani theyang eng po ni se en fia zui zel zong a tha ti na ni hi ati a marshal chuan en zui chu tul te re nge ma se helai mai atan ke hi ruat ka ni mia wa wangin ka chun zom thei don lova a han ti a doi mana chuan ke man ka thei alom thir hrui thon te po trul boka ka kal to ngai mai nge ni zan ma ka mu thalo bok nen in bwala in me fai te po ka mamo na sa ni ti pa chuan a thova a chuak ta ngala doi mana chua fel hnu chuan das tia chuan ring dik lova in hriat le mai thei dan kha enge om zia ti in marshal chu zota I thu soi om zia chu ka va shelo ve marshal chuan alo ti a texan tlangwal te ren ron chuan twal that tu chuan mar chak lama pana pilar khwa ero chu chim lama om si a alo ti a grill me na chuan ni chia e chu ti ni si chuan viridiana chu nang ma be tu che kha ni lo top ti na ni mai alom alo ti thua ya Isabel kita chuan ti bik nei fashion hian ni tu emo angin nu han wa mai tur chu ka shelo na a ati a dasi fo ka chu han mel zawa ma se kha twal that tu pa kha trinity thleng ro ka han chui ringot mai kha thil mak tak ni in ka sia zan thin hnuai chak taka sakor chunga chuang le ngal chunga chung thleng han kal chu mak ka tiria wani ati a grill me na po chuan enga tinge chu tiang zong chuan thil kan lo ngai twa lo tak chu le a in soi anga chak le zan khwa le ngala mu lo ching lawa sakora chuang si awa thiang hinin avala nal te ziar tak em a thu soi kha ka ring don lo ti hre sa in khati khan chuan lamaron siam mai em ni ta ang ati a kita bok chuan Davis State Police Captain Nin do ta soyani chuan awaza thlak don ngai em alo ti a Marshal Greenman a chuan karierwa thil dang alo lut tatlat voi tam tak pi marlini hi a pasal tel lovin he khwa a hian alo kal to a chutiang hunga reng chuan doi man nen hian anin ko prot thin khati lai khan marlini le doi man hi man mo takin pilar lama an kal ti ka hre chiang boka viridian le thian te hi gut nai ta thil tum va shilin ti boy danan ron ngai to ta ti na ni nge yang ati a chu viridiana te chu he thil ti boy tur hian awa shilani shim chuan ama po hi he thil ten om taka hian a in rol ve mai ani thei don no kita chuan ati a gremena chuan kadu a in thil kala shetlem tlat mai chu tiang chu ni se chuan viridianan he tiang thil ati tur po hi dol mana hian a shelok ti na ni ang alo ti a das dia chuan shelokin lo inrol chia lo ma se chutiang taka in hre chiang an ni chuan min bei tu chan chin ka soi khan tumia ni dol mana chuan a hre ngai mai do na sin a han ti a chutiang taka in thian than ni phei chuan midang in kan soi lam hoyarin na an nei kha a hlau hle don ti na ni a chu wang chuan rin zong mi te hruain pilar lam lo zok an ni zon chuan a pan nge ye ti a soi thei tur to te emo hruai ta ti na ni mai a ti zuya mar chak lama panani zok mai long mo tia ka zo lai khan a mel kha buai na kreng ani Isabel kita chuan a ron ti a Marshal Greenman a chuan te reng mai tuna kan buai na ta ber zok chu viridiana hi kan ring hlelani ti dol mana hian a hriat le hriat lawani ati a das tia chuan kan ring hlel dan hi shelo se tha zo kang he thila hian viridiana kan ring hlel ti hi a hriat lawa ami mu ang angamin lo mu mai hi a poina om reng lo chu chuan min tran pui zok don ani alo ti a grillman a chuan viridiana man hi chu itum hle mai ti ro das ti ati a
Dusty a chuan tumte run lem love ma se Mr. Dovara thattu kha ama hi ni MT sha chwa chu tul tlatalom alo thatani vai chuan Dovara thi thu a khan mo ka phur miawa atia engwangin mo tia agreement na zo chuan keima hian a then omtenin tlem a poisa tho khomin kansasrama bongan khal thei tur thu ka shila achak viau po in langa khatiang thu khalo shelo sela chuan voin khleng hian nungdamin ala om mai theiasin thima kong lamban turin kalo tan puilek fangni in ka thetani dastia chuan atia chutiang zon tu ma inan ngai lawang green na chuan lo ti thuaya dastia chuan kein ka ngai tlat sia lom thudik kan lai lan ma chuan ka chol reng lawang ati mia maya thudik lai lan chu har saviau do na chin green na chuan ati le ta zela dastia chuan ka sia lom ma se lai lang turin kan be mek chu ni hi atia kan itialo marshal chuan lo ti thuaya nui deuh chung hian chuti ni ta se a han ti le a chuti lai tak chuan kong khar chu ron in honga envelope lai deuh ken hian papakhat hi ron luta marshal chuan Mr. Skelling enge ni ta khale kha ka ta tu rem ni a lo ti thuaya ani chuan ni lawe captain fo ka ta tu rani Captain Stockman Hotel mi in min shil danin heta hian karon mu thei che ka ring reng ani atia dastia chuan kalome ti pa in poisa noi hi phora scaling a chu pe a ani chuan kalome alo ti vata man mo takin chuak ta ngala kita chuan a hlau thon hmel riawa ka hria chule a ron ti chuak phonga marshal chuan dikchia a thushima kha mi hring kha karin hlel zong takani reng he thil kal vela hian engemaw soi atia dastia hmel dang lamta chu hmu in ngai thalo takin a top chota kita chuan dasti engthu nge ni ta a ron ti vap boka dastia chuan uncle Charlie ne na tangin ani a huna lo thlen thei lo tur thuaron soyani bandeu chathian atia achana soyem grill mena na ti chuan thil thleng thut ni lo tumlok reng wang lo thei lavaron khotlai tur ni ina in soya heti ani chuan alo thlen ma chu a ai o akalo che zar ngai ti na ni atia Hotel Kongkhar bulatanga harlo dol manana ron signal awangin defroisa ta chuan marlini chu kalsan vata ma counter laka in pumpek zok thei dana ngai to telani dol mana chuan marlini bula so tunge ni ti in lo zot vata froisa ta chuan ma counter ani a hanti a chanchin kim chang chu shil dori lovin da si fo kan ngai bo na konga mi man tlak takani ngei kan ring ani ati a doi mana po chuan a man tlak nge ring phot te ang a chan chu dastia hi nuai bo nge ya tul tlatani telegraph office atang local scaling a po ka to ka fokale kha tora ron kinga convention a good night a ron thlen man lo tur tho soina ni kha rangje thian lo ti a Marshal Green na rin hel na ang ngayon scalingan lekha petura kalay chuan doi manane nanin mua doi manahian lekha chulo chiar masain at huchen katalaw nuay bawani chun thua siya chuan defroy sarta chuan at hat nasat chu anile dovarat hatu chung chang chu engtin niya nita atia doi mana chuan enghel do su Green na po in engwang at ha niya ni siyat na reng anay thaylaw tin tuma invidianan rin hel lo top na turin engkin ka ching fel vek to lom alo ti mia in ti thei fe hian anui vura Thaizo zau tak hual chuak chuan thutna in Renthlei tuara chum thutna tamzok chu mi pui nan lua thup to a alai mun ol zau taka bong lian le ki thachi phi ok tur chuan ma counter po in ring to le a asakor lian zet chunga chuangin hruize na vai vir pa mi pui chu lo min an au dura hetianga bong in hlin sia ka hian bong va phio mai chu tok lova phio nuwa aken hnung lam le malam phuar be a chinchia na chut theya buat sai turani a chinchia na chu chulem lo ma se chutianga ti thei tur chuan buat sai turani
Atan nanda ran han tiri a bong chu an phi o a ke an thwar hlom thlemin ngun takin an lo en thin ani hetianga inti siak na a hian atlang pui thu chuan bong tuai mi latin avak theilo turan mang thina tun tuma hi chuan bong lian chi chuta po apachal aki thachi nga tan mangani maka chuan olsam takin bong chu phi ok tamaya loma mi poyan aw rui lai chuan in thazo ti hriat tak hian asakora tang chuan azwang thathawa man mo takin abong phi thlok ke chu ngit takin a phwar khoma azo fel vele endik tu te mu thei torina kuta han phar chuaka mi pui aw do ka ra chuan hlotling le thei in ti tak hian marlini le froisa ta thutna lam chu panta a Kiltina tangalom poina thom kara marlinin iche thakher mai mak anal lutok alo tiri chu aring bik hle hian a hria a posok salon nei to pa palian le ombor cha thazet mai a o thata wanga thupuang tu ata nan man chuan thiante o to na khan ma kan tarakhan minute khat le second som li panga chia huna mangani aron ti duma a she pha ka piang chu an lo aw hlua kutan beng tuar boka marlini chuan kut beng chungin mak pakhat nei ni nge yang a han ti a foisa ta po chuan iti thahle mai alo ti ve a chun chuan kil dun lain makale marlini chun ti na sa hle a good night an captain dusty fo ka manga kansa sa bong rwal thal theiani thu a soite midang poinan ti theiarin thu a soidar chungchang te chu an ti tui berani a maka chu marlini lom zong tur hlirin a tonga achang phei chuan thin urtani takte in a thina good night a thil tum chu a hlo tlinarin lo thu te a hlo chamna tur chuan thei top chwa po in huam thu te chak chhuakin indo na te po ka lo tel ve to a thei top chwa in mel ma ka lo kap ve to thin dusty fo ka te angin colonel line nai ka nei ve lawa chu wang chawa captain kai ve ta lo ka ni te ti vela chunga tong kam zong chu marlin hian froisa ta lo shil le vek to a froisa ta po chuan dusty fo ka da bo tur chuan ma ka chu man tlak viau tur a ngai phani marlini chuan mak nangma angai da kham tora min ti kha ilo ti dik chiani hi a han ti a ani rengang chu wang chuan ke po in ke ma ka in da kham rengani kalo man lak tur po ma kana ti lai chuan de froisa ta chuan da si fo ka khwan engwangin ye jat stick hu biak tak mul chule aron ti a en nalaman han clear chuan dusty a chuan a sakor lian le fing tak buladingin jat te chu lo be mol ti an mu ve ta a chuti lai tak chuan thupuang tu chuan thiante o captain dusty foka od connected ami hian inti siak na atel ve ron dila inti siak na beitu ten nyal na in nei lo chuan tuna hian kan tel tir ngal mai don ani aron ti ta a rem ti thom chu kil tin atangin a ri chua atopa chuan ma ka po chuan lom fashion lo hian a rem ti thu chu chak chuak ve ta a mi ten dusty fo ka hi captain ani na anga athil ti ro pui te chu thon thu soi taka an soi thei lain bongrwal enkol na lama a zeizia hi an la shelawani ma ka hiana aya thei toran chu hlau thong ni takin lom omin na lang du lo renga bong enkol na lam le phi o le chin chia dan zonga a zeizia mu tir thei phot chuan an in khom puya athu soi tora hian na sa takin a tan puin ranjar ho te chuan athu chu an ngai chan pha don ti dusty a chuan a hre chiang ang bokin marlini le thian te ho po chuan an hre chianga ma se mar ka hun man han khum tur ma chuan hetiang texan tlangwala po ate pol chu atlin zo theyan ring tak lawani nialna tak lawa chuan bom huang atang chuan bom lian le ki thazet mai hin ron chhuaka achak melin alu po zo ve vo hlea aron intro sa chhuaka aron hoi shwau maya
asakol chak zia sherenin bong pa in thui takatlan san ma chuan dastia chuan asakol chu tlan tir du mai lawa chuta chak nang kheng hian asakol chu hanlim chua tir ve ta a ma kang tarati dan ang lo deuh hlirin hruizen chu na men lawa zau hian avala inti siang na tel ve te po chuan an nui zat hlom hle a ma se ma kang tara chuan marlini na hanzo chuan khuti taka valati zau na chan chu a ngonga mai bong khu hling lovin a ke malam po tron khom ngal vek thei don ti na ni asakor khu chak thasi a bong khu phi o rwal rwalin a ke malam khu che thei lovin a siam ngalanga asakorin apo be reng lain a ke hnung lam ne na phwar bel bom hnia mayang ati a ma kang tarati ang ngei chuan ol sam zetin da sia chuan bom chu phi o ka asakor chuan hne zetin an hnuk ta a bom chu ri dot khopin leya chuan a tluta chora kar lova chele tur om hau lovin da sia chuan ava phwar lom tareng maya mi pui lo ma au rui kara chuan thupuang tu chuan thian te u tuna khan captain dusty fo ka chuan minit khatle sikhen som thum paria chia huna mangani aron ti a Texas ram chuak mishing au thom chu na sa hle mai civil war la ya indo au thom te poron rinoka Governor Davis ale midang ten chi bayan buk zo chuan dusty fo ka chuan na kang tara om na lam chu han hoya phur zet hian avapan ta a akal dan le a hoi hera tang chuan alo thlir tu tan chuan ngei om dewani mai thei chu ba ka o chuak reng chu nei chetan phei chuan a thin ur thlak fu o me Tiana, iti chango ta sin mole, ite dan po moi khop mai, han khum tor meu che chuan, chet man mua ngai na sa ni, ma kang tarabula chuan ti a. Khatiang bong chau ship to nu kha bei ve ngat phei la chu min khum tor chuan bei na sat fe ngai le zwalang ma ka chuan alo ti mi a dastian chi bai buk tu ma ku taron pek po chu alo hai der mia maya atong thom chu mi po inan lo sia a an pom zo ngani lo awang nan phun tamar mara Makan bong ship to nu dastian ron bei ve anga soi hi do tani a ama le marlini po chuan bong thar liaw liawani ti chun she thowa dastia po chuan hetlang van lian tak thil du chu she rengin thinrim in sang mar chung hian ring fek fokin lo tu ni dan thiam lo hi chu ka ngai thei mia lo ati ve ta faka Nau pang chum chiap tiat lekin chu tiang te amin ti chu le ti in ma kam tara chuan bo phei ta a veilam chuan dastia beka nek ta sok maya ma se dasti fo ka chu ti maya khoi chi ai chi alo ni hau lo ma kam tara hian apalen chuang in a bei buan buana dasti ala in a judo thiam na sherani na lo bei si ombo le dulvel ven na chang she hau lo va aphar huang lai chuan jiu-jitsu mangin abana dastia chuan man saka ama in the vironok chung chuan ma kam tara chu bo thutarup maya Palian sang zet zot ma ni se adar ri thot chu twar ta bi kheklo tu chung chuan anati chu au chuak ta thota Kuta tuarle mai Marshall Greenman le a deputy panhianin rol tawata dastiana zuan le don lai chuan Greenman chuan lo man bet chota ma ka chu deputy panhi chuan an pan ngal vat boka ma se chile chi lo ni chuang lo har sa ti om tak hian ron thu chuaka adar ding lam chu domin gun ngai chung hian kadar hi atlia ka ni mai theyani aron ti a tu ma khoi chu phal chuang lova Dr. Samuel Sen Richard Chuan khati kha ni mayalon ti kha chuan a tok ri ang ma kan taradar tuam sak nol nol chung chuan a ti a aban ding lama or tir nu chuan a han thlek wanga a in hiam tir khan atupadar vela han enin Dr. Sen Richard Chuan thil om zia chuma ka ti hle maya ma se engma soi chuak lem lo ngoi rengina tuam sak ngal mol mola Enkol zui zel ngai do na wanga in lama hong ri turi na tiani a Marlini chuan a in hiam dan ria chiana du pa awangin in lama shwai tua tan chuan lo in pevata ma se doktorin a pinda na ma ka hliama enkol don lai chuan Marlini chuan hon san tani
Doctor office mel lim taka lo lut thar mel chu marlini khan man se chuan makti in a thidang thei hial ome Maka chu lim taka ron nui lut chung hian dasti fo ka chuan iban or kha chu dam chunga tan chuan ani lo ram ka be sei aron ti a Dr. Senrich azok chuan ni lul love a lo ti thuaya lim takin dasti a chu lo chi baya hetianga inin kar vo in chon no thil khleng angkha a thleng le don ani ngai chuan min hril lok to ang cheu in bula ko om ve to turani inin swal tan tira tang khan makti in kalo min phar on ona khatiang khop khan counter chung kwa hian do tan soi thiam lo ti po kalo la hrengai reng reng lawani ati a dasti a chuan kapu khosak dan tori thiam khopalom alo ti thuaya Itu soi chu lom tura ni le ni lo po ka she chia lawe eng po ni se eng wanga khatianga in swal ngot ni mo in ni reng reng le a chan riat kala du tho tho mai doctor chuana ti a Shilfia har sa te vakani hleinem Merlini le de Froisa ta terin zonga ka om theinan dasti hi du lo em le ho em angalan ka tumani ringot mai ma ka chuan lo tia ka shialom doctor chuan lo ti vata ma ka chuan chuti singa tinge min zo hetianga ko om hi chuan dasti anen hian silaya beitori nan ni chuan min be sei theidon talawani atia dasti a chuan silaya in ma chon na tur hun om don nge ya alana wangin ma ka ril ro ka shyata ka wang khan hetiang hian ka ti tamayani alo ti boka Makale viridiana nupui in biak dana siat nu chuan dastia chuan lamna tanga ama mutura ma ka shwai chuak talo kha tifua in ti hlea khamizana tang khan hai ten thalo company nei tu te thil tum zong zong chu ma ka hian ron siat pha tareng ani ma se do varathat tu chu viridiana chu ni le ni lo zong ala fin fia thei tabik chuang lo Uncle good night and for to atlo turama ka som tumin Isabel kitale dasti aterwanin khwa chu ma ka chuan ron lut velova in kop thinan ni ti po khoya ma an soi chuak lawani Dasti hian good night thil tum ti balha tum na chu om ngei do na sia ta wangin ma ka chu ama atal rang tur le in khom pui po apa ai o chim tur anga in soi turin thu arona apa chuan good night tum dan hi hlotling tura angai sa a bong rwal engi mozat po khala tum sa ring to ani kum khat liam le man chia se chuan hetiang hian ma kang tarale dasti fo ka te hian lem changin mian bum thei hau lawang helai che velami zong zong hian dasti fo ka mingan sha rualin ma kang taraming le odi connected ning chu an shetel zel to tlat thin ma se tu na ri hi chuan dasti tum hi tu ma inan she chuak ri lawa odi connected ta an pani hian an thok dun ti pon she reng ma kalim chan na hi sia chuani vai chuan ama roi tu te hian tha an tum ngei do nani ma se ton thlenga engman la siat lawa wangin dasti anwai bo tur hian ma ka hi royan la tum tlat Dr. Senrich chuan dasti bong in PO siak na khan itel ve don ti kalo she hau lawa a han ti a dasti a chuan katum lawalom ma se uncle Charlie a ron thleng man don lo ti ka sia ta ka wangin ranchar ho ril rulak nan cavalry captain hian eng ang che in nge bong en kola thiam ti han lan tir ve shim ka du ta ni nakina la tang kai ta kin ka ti dewa ati a Senrich chuan Colonel chu ron thleng man don lawamo buaina tok dewem ni alo ti thuaya dasti chuan tok dewe ma se lo na ka tir kha apui theita kin ka tia atia ani tak chu Colonel ne na chuan lo nai tir thu chui shilem Senrich chuan alo ti le a dasti chuan shilem lo na ta na that zok karin ba ka atrulin ka shelem lawani awabara khai deu do na ni mai atia Senrich chu ngoi rawa Colonel chuan forward committee tangin har satna to kai ngai dewani mo atile a dasti chuan thil ni theyani tlatani atimaya ma ka chuan Froisa tale Marlinian ni theyangem alo ti a
Dastia chuan an ni pahnih emaw tu bere mon ni ang grill man a khan lon grana po khwa a omni in a soya haiden thalo mi le sa tu te emaw po kan hriat lawin khwa a hian an lo om ve reng theya engpo ni se Uncle Charlie rem ruat na du lo tu te thil ti chu ni phota ati char chara kaban or hi thei ngil mai ka wacha ke em ma ka chuana han ti hluaya engwangin mo senri chan lo ti chuan Uncle Charlie a lo thlen lo chuan a boy thlak le don ani Dusty a hi da bawan tuma ani la chuan lona lo tir bo dai si ati nang nanga Dusty a chuan adikang ma se chu zong ka mo phur na ni e tin veridiana telama tanga min ti boy tu man om po in nangi oma an thil tu mi lo she zung zung thei do na min shil wat mai do na lom atia senri chapo chuan ni e mark tin inin be da na tang khan Dusty a chui khan lo deu ti mi nan she to thowa a lo ti ve a ma se Dusty a chuan mi tam jok chuan mark a chet swal dan kha van duai wangan nga yang a lo ti thuaya mark chu han nui saka inula po khan chu tiang chuan anga yani lom ni zanria kil puya po la som tho che kha ati zuya ma ka chuan som chiang e ma se he tiang a lem chan hi ka kham tan deuh der mai ti in dollar som nga ka chan tak te kha engtin nge ni don ati zui zata Dusty a chuan nui chungin I mulet le nga la ni mai alo tia ma ka chuan a pami chu va mel rala audi connected ka thodu chan chui she mayem ma ni ho tu nek shep nuwa hlo mu zui tho tunge isya ti in thilom dan chu shil fia zuya Belgrade Hotel de Froisar ta pindana chuan mel hlim lo tak hian mi pathuman lo in mukhom ve mek boka Marlin Viridiani chu thin urdeu hian chuat la ya veitar tara khuma thu chungin harlo dol mana chuan lo thlek vung vunga chutia Marlinikal sonsek dol mana na enzui zel chu de Froisar ta chuan lo mel rukar boka mit mei ru reng chung chuan ka soi om zia chu Dusty foka bei meu kha chuan ma counter khan a that bik na lan tir tora nei lo ka ti na ni a han ti a Marlini chuan a che swal ve ni chau kha anin beilai mutu tamber po in che swal lo se chu foka kha sop ne ka ngan tia lom ati mar mara dolmana chuan in ti thupui phone fe hian tuna chuan adar hliam awangin a ban king khat chu a che hlei thei don talawa adar ding lamani le ngal asilai lek thiam jok na lam chu a man tlak tari lo chu ni phot maya a lo ti a Marlini chuan silai pahnia pai lom a lo ti le maka dolmana chuan silai pahni pai chu kan mu fo lomang atlang pui thu in a pahni in an mang thiam ti na ni lawa in ven nan le amoya tan an pai ve mai cho kani ati ve le ta zel si a Marlini chuan chu po ni se kan tan chuan ala man tlak thowang a lo ti ram maka a man tlak dan tur soifia chuang lo chuan ka kala hun to tlat ti pa ina chuak ta daya man tla kang lati tlat mai chu enge mo zia ni don le Marlini kalliam nu chuan de Froisar ta chuan ron ti chuak bawa dolman a chuan khoiri zela tu mani ang ati maya ni renge engwanga chu tum tlat nge ni ang ka ti na ni chu Froisar ta chuan ati a dolman a chuan ka shebik nang good night ta thil ti do nan hian ran char ho ne tu tan man theya be sei po ni ma na chonhulam thil thlenga tang kha chuan be sei tura om phei chu ka ring to hau lawa atiram maka Froisar ta chuan a man thiam lam che thei ta lo bok nen da si fo ka zonga ma chon thei to lo to pang kei chuan ka du to mia lo a lo ti ve a dolman a chuan kei po ka du to lo ma se Marlini soi kha dik na che na om ve tho mai man tlak na chu la omang ti in good night a hian in khom puyaron mang manimo man lawemo Dusty fo ka hitha nge tur khatianga theina ron lan tir to phei chuan a tul le zwal tumru mel ze thiana ti zuya ka ngai dan chiani kan buai na ber chu tuin nge thatang ti ani Froisar ta ti chuan rockstar bia omalom alo ti mia Dusty fo ka te zonga ma chon ngam om lo e mai Froisar ta chuan ti le ta zela dolmen a chuan ama chon ngam chu ka ring bik lo ti ina han ngoi de ta
ma se alam buna zongin a che mai do na lom a chet ve dan zo kania a that thei em ang zan thi ma lo chang se a tha lau chuan ma counter atia kan pu mia mai do na lom atita a zanrian eidun hnu in ti hlimna la omdo na wangin markale marlini chun la thumwanga mi enge moza tan lo thleng to a an pia loka chuan dolman le froisar tapo an thu soi ngai ven lo ni om tak hian an thu a pungkhom zinga dasti foka mu vele marka chuan so mi hring pian phunga rual po ban phamang lo so a han ti a marlini chuan a bana wanin chun lama thil thleng ang kha chu thleng non to lo se ka du ngot mai a lo ti thwaya marka chuan keima lama chuan engma hlo thon tura om lova ma se hetiang te rep hian om lowila chu ati man chawa enga te wak ngai du su tia lo pot chatin marlini chuan local te helama hian mi poimo tak tak I mu ngei tura ka du an omania ati zom zata an pia dewa thukhom ten pan lai chuan dinglama do kan kil zinga pakhat sipai bang ni om taka in thuam hian thil theyani hi ka ring lo reng ring fe hian ati a good night a hi bong rwal en kol thiam dewasin abulami in alo ti chuan a thiam ve bokang chu keinin kumli zet yang ki ho kan beilain ani chuan bong vul dan lo zir mai hek sipai na tak po thok lovin in dolai khan Texas Ranger howa zoma twal chunga ruk rule Mexican ho bein alo man hlel ve a Colonel ni nan pek chan po hi ana chu tho that wang le mi han dor vela thiam wang mai ani tam tak chuan an ngai thei vak lo renga ati long maya marlini po chuan mark nang good night a thil tum hi enge ngai dan dik tak a han ti thale a mark chuan chan ngai na she mai lo a han in ngai tua zoka chan dan tur thatok ngai tua chua ka in ria ina ang zuawa ma se hlau thon mel taka marlinin kong khar lama mel chu mu in a han hoi phei ve a garvin fitsalo lu chia chu muta a amit ming le kaldana tang chuan ama zan ai khana rui lo chuang lo ni inalang markale marlini chupin dan lai kongka zona dingan ni awangin garvin fit sa chuan ron mungal maya thinrim ti riat zet hian marka chu ron panding ta chata thilom zia she thiam ngalin marka chuan in ring tak hian alo ma chhona aban dinglam or chuan tlem chuan ati khor deu aban or wang chuan garvin apo hian ron zuam so tani nge yang ruiwanga mani in veng theilo ni lawi tonga wa ang ve aron ti chara zirna tur thatok nei to ma se ala in zir fing lawani ma na ma ka khoi pha ka nai zeta wading chata atong chu ring boka an bulvela mi te chun ngoi deu duka barbula ding dasti ate dolman le froisar ta te po chuan an ron en thapa marlini le abularan char then khate ro chu an lo in sa senga ma counter chuan zoi sap fia taxi hian ani mai theile ma se nanga ma a hi chuan engma danglam chuang lawang a han ti a garvin fit sa chuan I tong thei ni kare po lo zau she pani hi ti thot pa hian akut dinglam chu pistol kom bula atimu ke ngal thu maya email mu shim hi ati le lai chuan garvin a thak takin khosa su ti in marlini naron khak ta a zan ma sa kha na ma wanga mual phawa wangin garvin a chuan he nu hi holur to a thip zetalo mel chung hian pasal nei ni ti hi in ria ta hun to viau a han ti a soi zo man lo chu hun rem chang chu in ma ka chu che ta thuta do se chuan kut veilam po in ma ka hian kap manang garvin fit sate ang hi chu a phoi khal thei don ti a shemaya ma se silai chu talo chuan awan nai thuta a shoka rek ta zoka thir khong taka man be ang mai hian fit cha chu nget zetin akut veilam chuan a tham beta ne fashanin a thing ngal noka fit sa tong laklo lai chu top chota a pistol phoi to po chu thlau ta bol maya tal chwa tumin akut king ni chuan ma ka kut chu phi vak vaka
Marka chuan zo te in sa zuwa thing ang mai hian a han thing nok noka voile khata nam tawaka fit cha chu hnung lama pai dot ma se atlu em bik lo ading chuak fel chia ti chuan thin ora chil chak thot pa in chuata pistol tla chu akut ding lamina ban ngal chota aswal puipa mi zia sherengin ma ka chuan poisa ka nei te wak bik lo rangze thiana ke veilam chu khai zoka a phekhok ding lam ke ar tui sang ru thazet chuan fi chakut chu zukrap chor maya arap na tok bokani ang fi cha chu tre thota a pistol po chu thla le rang kher mai chuti lai chuan barbula ding dol man a chuan ngai dan lo siam fel chia markan marlini akhwa khir thei chuan atan har sat na la om do ni na ria a tun hi markan noi bo na hun rem cha nga yani apoi sammu na ber rem tar tela laka fi chalei ba thai bo sak na rem cha nga ngai mia bok chutiang re rupu chung chuan a pistola phoi ta a vamana tum rualin ma counter hian alo beilet don tia ria a chu tak chu rem changa mangin akap ngal sia mai don ani ama zana ma counter chezia tangkan chutiang chuan tha ni lo ma se mi chuan eng bara an ngai ring lem lo ti chuan pistol lek chung chuan pan phei ta a amit sira dol mena chezia lo mureng tu dastia chuan thilom zia chu man thiam ngal maya chu chuan din mun khir taka din tir tabok a thian pa tha ani tur chu engti kong ma inarem ti theilawa ma se mi inan rin hlel thei tura anin thian thatna ti lan vai chuan a fel don si lawani in ngai twa chung chuan rangzetin a pen chhuaka dolmana le ma ka inkara chia chuan avatla zep ta chota akut ding lama pistol a ron chor chwa rual chia chuan dolmena pistol chuan a hnung za nga ron si ve chia ma se das tia chu chi ai ei lo le hoi du mia lo le che son hau lawin ma ka chu vatina kalson vadro ti in thua peta a fit sara na ke chula sonin ma ka chuana ke korkong chu han soi ching zawa das ti hnunga dol man dinga mu rual chuan thilom zia chu man thiam ngala ma se alem chan na chu thei ngil chuang lo nati zeta akut ding lam tuai nok pa a fitsaron thu chuak mek chu mel zoka thip ze thian das tia chu han mel zuya thin urfe ni om tak hian nang bok moron in rol le ta engtika emo chuan inar kha rol lo na turai rolanga an lakap dar vekang mole por zetina ti chara kong khar hnuaya langmang lawala zai zamru ka han hmu chuan a om lo hlanin in lenga nei ti dastia chuan a hrengal maya a pindan enkol tunu la in akal chwa mai na ti tura ti zo vek si a ani chu ni a ring lawa alien kwal na a sakor hel soya in ti siak na a tela tu mem ti an lo zot nuala chuta tang chuan rin hlel na nei deu sa to a tuna hian a fia na mutani chik takin a bulvel chu han thlek kwala ama lo en thlatuan om lo tia hriat vele a pistola phora ading lam chuan kong khar chu han honga rang takin a pistol lek ko reng chung chuan a zuang lut ta a ma se silai man na tur engma lo om lovin a pindan chu ti buai mia lo le angai ang diak chuan a va muta a pistol chu pa ya khung vata kong khar chu khar ngala uluk takin a pindan chunga en thei zong chu en fai takela ma se engma rin hlel tur chi mu chuang lo thil dang zong a en fel vek nu chuan beidonga om to nu in asakor se dil von na chu an khoya rin hlel na nei le ta a sakor hel soi na a tel ve don ti mi inan ria a ase dila engi mober la chuakin in ti siak na a tel huna ti pal thil thua che swal angalan ti ran tu mani a ring ta a ngun taka en nu po chuan engian khoi dang lam chu mu thei lok lova ma se ngun le zwala han en chuan ase dil shen be na ring pakhat chu zai chumani tiam mutange mai le a tho hwaya hetia lo ti tu hi fing hle ti po she ngal
he se dil hi atira danglam na reng om lovin a man thei ngei dona ma se sakor hel han soi tak meu chuan a chain kha pu tanga voile khata tlangei don ti a chiang ani arin lo laya tlak lau phei chuan awan nei bera po aru engi mo chu tliak nge yang khun taka in ngai twa lai chuan kong khar chun ron ki kar kara rang fashion hian a pistol chu vai chua ka tunge ni a han ti a grill man o ti shat fashion chuan robot ilia po kanima na ma se chu tiang tur khop chuan ka piang van nei lawa aron ti a muang chang hian das ti a chuan a pistol chu khung le te a kong khar chu hong ta a grill man a chuan scaling a khan thu dik twan tling eng ma soi lo pekani Colonel Charlie le kha po kha tui mo hne na chuan a lo shal nge ya ma se tu hne na nge shal chu a soi du mia lova aron ti lu ta das ti a chuan chu kan bei sei pakhat chu ni reng alom a lo ti maya ni chia e ti pa in grill man a chuan das ti a chu chiang zet hian an the ka midang thil tia in rol hi ka chin zong chu ni hau lova ma se kong khari hondo na pianga pistol ne na ilo chon zia thin chu ka ring lo atia dastia chuan min tha tum tu om na khwa a chuan ka chin dan pakhatani ve thowa sin atia a pistol in kau thom kha marshal chuan alo sia ti alana wangin engma ze patum tabik lawani chutianga ti tum to chu tunge ni tanga yang le grill man a chuan a han ti a thutak hle maya engti konga ti chengian tum reng renga ti ina zot zuya dastia chuan hetiang hian ti pa in a se dil chelai chu ko mu a grill man a chuan makati kher mai e heu hetianga ti I man hlau chuan le a han ti a tue mo hi chuan ngai theilo hle che ti na ni a ngai sak lo ni ai chuan a thazok tho lom le ati zuya chutiang ngai pol chun om re ngang chu ma se chung jinga ka tel lo chu ka lom ngot mai dastia chuan ati a ti swal in ti deu tak hian grill man a chuan fiam tho khai du ve viau thin khan ka sia a ati a dastia chuan ani tak mo kalom lutuk ka thilo chawani tuna chuan chanchin thabua jo pangai dan tur po kha ka she thiam ve ta hial mai ati a eheu chutianga chanchin thabu lam te ron soi chwa ve ta khial mai chutiang te chiar ve thinang ti reng kalo ring phak lawasin engpo ni se thuthlung lui le thuthlung thare ro chu ila she rang chia lawani kha grill man a chuan alo ti a chuta ani le tuin nge tha che chu tu mang le ati zuya tuna mai te eng tin nge ka sia te lulang ni fiam thu hi du ve viau thin khan ka sia a chutiang zo na a thlak tak te min zo chu le eng bo ni se photowat khwa chia rin om taka pe thin jing mi chu ni nge yanga I zong chuak nge tur po niang chu dastia chuan alo ti a hotel vela thilom dan kan zot grill man an ti lai chuan aman mo thlak lo ka se dilan ti chiat thu kan tar lan hau lo hian kan thil du kan ti thei tam zo kang dastia chuan ati tatlata grill man a chuan engti kongin mo alo ti thwaya dastia chuan tue mo chuan sakora tanga katlak nge ya bei sei dona poisa in choya po a thap sanga tang nge bokinarin om ti chuan katlalai mu tumin min lo thlir phot mai ro se atita a thaphian mai theye ma se tunge hetiang han ti du tur hiniang le rin hel tur ka shemang tlat lo grill man a chuan ati chuara forward khochia dastia na ti lai chuan an photok ai taman hmuwa sin ti in alo chhun zom mia dastia soitor shelo ka in ngai in alo hnialani thil pakhat engtin ngei se dil chu iti ta kang siam that na hun la om to si lo ati zuya dastia chuan festas malkhechia ta ka ho mayang jogeli na siam ve thawania kata ne na in ang chia tuman kata ni lo ti an shelawang ti in ase dil chu puwa achhuak ngala grill man a chuan ma ang che in kong khara chuan la zai chu zam tha a dastia chu zuita a
Malkechi chuan ti sak theia neim tia lo zot vata Dusty hian anun na lo chan chua sak to wangin achunga that chua hi ba hle in in ria a se dil chu phal taka lo ho tirin chumi chungin Dusty se dil chu alo siam that sakang ti atiam ngal zung zunga phiaru tu te zon chua konga po theitop chua in huam thu te soiluam nu chuan Dusty le grill me na chun chuak ta a Chunhulam chuan Dusty chu sakor hel soya in ti siak na a chuan a tel ta a tumhni chu ti thaber ani ve ve a ati thazwal than chua howan in el le anga chu ta ti thaber chu pakhat na ni don ani chumia ta na Dusty sakor soi min tur chu apatwai lian thazet mai sen theng thong abul na ya mihring kal hlek po ngai thei manglo man tum phei chuan kol lutuk mai hi ni a ma se Dusty chuan har savak lovin man thei tamaya voi ni khatero chu hlau thon om tak chuan a om ve voi khat phei chu sakor hel han in bing bilet chu hlau om lutuka ria ta wangin azwan thlak san hiala ma se sakor tho rwal chuan tho ve ngalin achunga perkai le maya theitop chwa in chu sakor hel chuan achunga chuang chu thin thlak tumina beya ma se Dusty chu in ham nget khopa ake in sakor chu kher betlat boxi a athing thla theilawa chak fashanin atlan kwal ta pura reivak lova achunga chuang chuan thununin muang deuh zawk hian a khal kwal theita a mipui au thom chu ring kher mai Defroy sarta markale marlini po clear to mi poezi nga chuan an tela kutbe nga auzi nga ero an tello Malkechi le grill me na chuan rin hlel tu reng reng an she theilawa inti siang na ne tu ani nu chuan Dusty chu pindana kir le ta a pindan chunga chuan tu ma an lut lo ni turani kong khara la zai in zam chu angai ang che in lo la oma a in bwala in chei fel le diam nu chuan zanria lam turin a chuak ta a ranchar engi mozat ko min good night a thil tu ma hlo tlin thei nan chuan angai dan a phu chuak nim hle ni zanlai nai don to a chen na hotel lampanin kothlera chuan a chuak phei le ta a Zanre taka kot thera kallai chuan voile khata hlau oma hnai ti hriat na hi nei thuta film khur takin muang changin a kalta a tute ni mon zui ru ni in a hria a chuta nunglama enti po hriat thei lo tur hian ding wang chungin nunglam chu mit sir ruta a nungla deuh hleka mi pahnih lo kal hi mu a tute ngem ni zonga hre thei lo voile khata chak deuin a kal thuta a hnunga mi pahnih te chun ron kal chak ve sawa a han muang chang dewa tu tinge an ni chiana du ni ma se a hnunga mi te chu an kal muang ve zela an ron in lan tak du mia lawa an chet dan tur anga an chet nga kin Dusty chu muang changin a kalta a tuna chuan a chen na hotel po lang thei to a chetan tumani chuan tun hi chet na hun nunga ni ta arin ange in hnunga mi pakhat chuan kothler le lama ranglutukin bokro aron ti ta tuara lau lo thleng mai thei tura rin na lo nei lo ka wangin Dusty chu bok rang kher mai a bo rwal chuan kothler le lam chu an hoi zoka thim tham zinga thim cha deuh bik chu wa mu a chumi rwal chuan silai hi ron de zoka amu chuan a beng chu ron thoi thuak maya tlemin lo muang hret sela chuan chatuan rampanin akal wang nge yang le abo pa khan Dusty chuan a pistol pahnih chu lo phoi chuak man reng to a ama ka tum ma chhon zong chuan lo in siam rem me ka ma se ko thlera tang chuan man mo taka omna lam pan lo tlan tho ma sheta a tu ting yan ni ria chiana du awangin mun him zo ka bi ruta a pakhat chuan pistol lek chuak sa in kothler kilami pakhat omna lam kha pana pakhat chuan Dusty omna lam chu ron pana aron nai deu chuan chutlangwal oma chuan bechni om tak hi Dusty chuan muta a chupa chuan man mo ti hriat tak hian Captain Fog I thamo aron ti a Dusty chuan Marshal Grillman na deputy zinga pakhat ani ti a hretangala
min ka thelani tiro ium ngal ti ang alo ti thuaya ama kap tu omna lampan chuan akal ngala ma se chu ti lai chuan deputy pakhat au that that thom le silai puak ri hi an ria a chumi rual vek chuan sakor tlan thom hian ri ngala ka fuani dan pon she zui talawani abul na yan thlen vele deputy pakhat zok chuan atlan bo man takhang lang ani kha alo ti nang nanga Captain Fok apoi kan tingot mai aron ka ma chi khan ti top turin kan hu man bik tlat lawani ati zuya das ti apo chuan kei phei chuan kalo mu lo reng reng zo ka sin in thil ti a hian kalom lo ti nani lovin engwanga hetia min ron zui mai nge in ni atia pakhat zok chuan marshalin zui tur che in min tia in sha tir mia lo turin min ti bokani tuini mo tha che tumaring tlata atia dastia chuan aring dik viawani chu alo ti sapa asoito kha sherengin min thei ngil to se ka du thuin ron shil don nia ati zuita a Horatio Fitz chuan Captain Fok songbong ralzi nga son box elbong anu vathur chuak turin kan du che ni chu ti in bong zatam tak chu han ko ka hamri karik vele zong tanang ati zuya Dastia than tumza na tangkhan ni aliam to a Marshal Grillman na chuan thei top chwa in Dastia tha tum tu te chu zonga alam mulawa ase dillo khoi chetu po khala she heklo mitam taka zot kwala rinhlel thila tu te emokowin thuwa zot fia boka chungzi nga chuan ma ka po tela Marlini chuan marka chu lo tan na samaya dastia than tumzan chuan an om du na ni ti soin an khosak dun dan te cheni na soi vek maya grillman a hian midang bum nan marka hi han ring hlel der velani snapping turtle vatlo le la chu thisen in chwa na khen ngei do na wangin film khur taka che tangaya dastia nen in beronin dolman a thunei na man tangkai tha inan sia a rin lo takin dolman a chu lo phur phiana ma se in nam noi na engma an nei lo thuaron hon te tlata thi na pumpel lim hlot ni ma se good night a thil tuma hlot lin theinan tangkai do na sia ta wangin dastia chuan sakor chung chuan le sakor hel soi mina te thil danga te po a thei zialan ti ra tum tlata ma ka thuron po poi sak do lawa wangin anin nial pha deu nge a anin nial na tang chuan good night a thil tum hlot lin dan tur chu marlinin alo ria chian pha a an company ta na hlo na na satakani dan tur te hre chiang zwalin athina urna samaya dolman ale froisar tala chuan alaka hian in ve na ngai ti an hre chiang to a dastia tha an tum dan te lambun tora rockstar bian ti dan te chu an shil do si lawa dastia chu mi hlau om tak ni in marlin hian a hre to si a ati ngai na hre si lo chu a in so maya Dastia chu sakor lian thathel thol chunga athuwanga ase dil kha athar tlukin malkei chiana siam thato a ma se to man siam thatani ti le sakor hel soi min na a khan malkei chia ta mang ti chun shelo hamri karik chia chuan bongrwal lampanin dastia chuan asakor chu kaltir ta a bongrwal zatam tak zinga bong nu pakhat a khel veilama chin chia na omzon mu chu thil ol ayani haulo ma se hetiang na hi chu a in chuan na pakhat ani awangin dastia chuan a huphur lem lo tin a be sei anga hlotlin chuan ranchar ho chu ne sa tluka ngai thei do na wangin thei to pa chwa a asakor chu thunun ne boka bongrwal zinga han lim tlang ziai chu mipui chuan an lom kher mai renga Pierre de Froisart a chuan marlini chu kalsanin longrona thutna lama pantla a teksan tlangwal te reu te sakor chunga zei fashana chuanga leo koi zak chu en reng chung hian engti ziang e fo ka hi kan la mu tak cheu mai sakor hel soya in ti sia ka tel nu chuan mu tora om to lawangi ti khan ka sia a thin ur mel tak hian han ti a
thin rim in se ru treu chung hian lon grona chuan englai ange dik lo na ompo ka hriat hrep lo hi alo ti a dasia pindana lu lai le ase dil ring pakhata ti chiat lai te chu han ngai to le a chelai mu chuakin asiam thaman po ni ma na ma se chu tiang turin huna om si lo baka korala karon biak lai chepo khan ala shemia lo ti ka shiani ase dil ngei kha mangmia wa a han ti le a froisar da chuan asiam thattir man po ni mai theya sin alo ti a siam tir na man om lo reng reng ti in lon grona chuan a mai thlan luam chu han shu poka imitir po in engma ti thata nei chuan der lo hi ati bak luka phok zetaming chung hian froisar da chuan kamitir mo alo ti huwa nangma zo kinim ni a han ti thale a chummak hian lon grona chuan kei chuan ka tir lo alo ti a ani chuan tunge ni ta ang thutak le rin om mel zet hian abulami chu hne tum takin froisar da chuan a han ti a ani chuan ka hrenang alo ti le maya froisar da chuan nangma ni ngei tora ngain ti tha ka lo ti khop che a ma se mi hria tora chuan remtar talati angin ka lo than ti ra sin itan thil thatak tia ka in ngai nge nge a ati le ta zela katan thatna engma omlo ti in lon gron chuan froisar ta fak der na po chu alo hai der mi a tuna chuan kalaka bati nei ta ni kamamo huna karon lam mayang a han ti zuya chutianga pu ani chu re ma chuan a du fashion lo khopang froisar ta chuan alo ti a lon gron a chuan du lo to pang ti pa in a thian pa chu han nui suka athin rim lutuk hian kan ti ngai lawin fo ka hi ati hlum dai mai thei reng ani ati zuya chulam chu soi zui du lawin froisar ta chuan I hote hne na tang chuan good night a chan chin chu hria ti nei to em ti na zot ta daya lon grona chuan nei lo hriat po ka bei sei lo an ti turan ti zo vele quinta na laman pan ngal mi ang fokan chan chin hril tura nei ro chuan scaling an min hril wat mayang ti na changa froisar ta chuan good night an he khwa hi aron thleng don lo ti hre chiangila ka omanuam zok dayang a han ti zawa lon grona chuan alo thleng lawang ka tiama che a tul chuan a tha po that mai turin kanau te chu ka hrilani alo ti mi a hemi te pani in biak top lai hian dastia chuan a bong zon chu mu chia a phi o ka endik tu te ma a chuan a kai chawa a sakora tang chuan chukin zoite hian sakor chu fak mol mola chuti lai chuan governor davis a chuan ron panin captain fok iti thakher mai ti in a ron faka dastia chuan kalomi kapu alo ti thwaya davis a nupui chi bai buk nan alukhuma phok ngala Davis a chuan Colonel Goodnight a ron thlen hun tori shebik lawang mo ati sapa Dastia chuan shebik law kapu ma se eng chan chini mo chu hriat thwai ka in bei sei ti na changa Shelo ka soye moti mai tur hian sakor tlan thom hi an hria a man mo ti hriat taka a sakor tur sek chunga scaling a ron tlan phewok wok chun muzuya atlan chak em awangin mi po chuan makti nan lo thlir thapa Dastia churon panin abula thlen chuan a sakor chu pot ding chota Mr. Fogg hei ile kha tur karon kenga ti in lekha I phiaron phora thohuam huam chung hian thu thalo takaniang ti ka hlau ngot mai atia kalome ti pa in Dastia chuan lekha ip chu la a hong ngala a chiar lai chuan a mel chu ron dang lam sal sala nakin dewa phei chuan lekha chu kuta tang chuan atla topa Captain Fogg eng thil nge ni ta lau thong tak hian Davis a chuan a lo ti thwaya Dastia chuan lekha chu chara ngoi rengin Governor Davis a chu pe a avapoi em ti in Davis a chuan chu lekha nal taka khol chut chu en wang wanga Colonel Goodnight tan thatani hi ati ta phong maya
makati mawang le athon mawangin atum aya ringin atong chwa kani pia devan mi te po chuan an lo she pha ka lon grona le tu te emo hne na scalingan a soi chhon le thei tura han soi chuak chu Davis a chuan poya ti hle maya ma se remtar tela hne na po he thu hi scaling a chuan a lo shil to a lo man po lo dong dim diam to ni shil hai takadas tia hoi kwal chuan marlini bulama ka ding chu mu ina mel chho wanga a thian pa mit meng le hoi hera mu chuan ma ka chu ngaya thalo dewa marlini chu kal sana juk pan ngal mai hi tuma a tho wai ti chuan dastia luthing zau chu mu in a thu thale ta a thu sha chu eng po lo ni se ma ka le marlini in thian na ti top chu dastia hian tha ti ri lawani Davis a chuan Captain Fogg poikati zia hi tongka in ka soi chuak thei lawani he thil hi arun thlakin Texas rampum puitan hian chan na nasa takani a poi tak zetani ati a dastia chuan ni zoi sap hian alo ti ringota in thunun tumina bei ram ramani Davis a chuan in ti siang na dang hi chu kan chhun zom to lawang tuna hian fair hi kan ti top ngal mi ang ti in man mo taka ama ron pan tu endik tu te chu lo shila ma se dance ti a chuan kapu a tul chuang lawe ron soi thei se chu uncle Charlie a po in fair ti top chu du lawang a lo ti a Davis a chu lom hle a nang berin chu tia ngai ti thei chuan a tha a ti ve ta a endik to pakhat chuan an tong chu lo she pha ka ani chuan in ti siang na chu kan chhun zom do nem niang aron ti a dasia chu buhngata governor Davis a chuan chhun zom mai turin thua peta a chhun zom zel turani thu chon puang ngala an chhun zom ma in Colonel good night a sun nan an lukhum phokin ngoi rengin minute khatan dinga an ti tur chun chhun zom le ta a alukhum khum that pa in Davis a chuan dasti I chhun zom ve do nim ni a han ti a ani chuan khwa ka vakalanga thir ruin in lama thu ka thonang chukati uncle devela po ka shia tir lo chuan ti ina changa Davis a chuan ani don take khonga in Sulphur Spring police ho ne na thu min lo thon sak ve ngal ta che Colonel good night ta that tu hi man nge turin chhun zan zomin zong ngal char ro se chutiang chuan ka mingin lo thon la ka lom ngotang ati a dastia chu bungat ngata governor Davis anu pui chi bai buk nan alukhum tlang khoina buzawa akal tangala Davis a chuan he thuthar hian a deng na hle a ma se atwar thiam viau tho mai chu ni kha dastia kal liam mek en zui wang chungin anupui ne na chuan han ti a anupui po chuan apui tling ngot mai a lo ti thwa ya midang po chuan dastia kalta chun thlir zui wang hloma chung zinga mit la riau bik chu defroiser ta le lon granan ni scaling a ron thlen ma khan in thenan du to a ma se thil thleng khan alo la chel mai ani Froiser ta chuan imi te chuan an ti hlo tling tange yani chu ati sapa lon grana po chuan zoi te bok hian ani chia hi heti ani ta ka chuan helaya nge hian ti tor poimo tak kan nei ta ti na ni ati sura enge ni chu ti in Froiser ta chuan han zot na a chan na chu resa a in nga ya lon grana chuan foka kha in khom pui mang thei lawin kan siam nge turani alo ti mia maya khatianga hne tu ani ta ka phei kha chuan mi pui hian good night atluk zeta bong rwal en kol thiama an ngai ngei do na ati suya chuti ani chuan da that nge chu ngai ani chu ti in Froiser ta chuan engtika nge ti le engtin nge ti te ingai twa fel to emni ati zui zata lambun le mai tur lon grana chuan ati maka Froiser ta chuan zana chuan ni lo se rockstar bian zana chuan deputy pani inan zui zel ati man chawa lon grana chuan zanlaya tha tuma zui ru tu kha imitira lo ni ngei chu alo ti mia
Freisar ta chuan pha buai du lawin ni ati supa min ring lo hle ti na ni lon grana na ti chuan chulamani lo tunge ma ni hlo chamna nuam ti taka pom thei thil soi nuam ani hleinem ti ina pha a engpo ni se rockstar bia chu hlau na ina khata pilar lampani na ho to a ani chu kan mang thei to lawang ati suya lon grana chuan midangan tam mai remtar tela po in mishinga nga alom ati maya Freisar ta chuan ka hria ma se an ni ho rai tur chuan tun ang huna ka kal du teu lo mai bak deuh hluk hian ati a lon grana chuan chulam chu ka kuta da mia ro poisa ero chu ngai tam deuh dona hlo pek lama min pui chuan a tok mai alo ti le mia an ni roi na man chu a chan ve in tum sem turin an in rem ta a achung chang thu khon khan takin an relani ti chu hre hau lawin dastia chu khwa a chuan luta thirroya thon ma in asakor chu tuya in tira sakor da na in lian pui ruwa khwaya chuan lu puya mi pa phei chu in ti siak na lama an kal deuh veka wangin sakor in ruak po chu makati ran lo duat taka sakora chul hau lai chuan rol thar pani hian ron luta an hoi kwal ngial nu chuan asang jok chuan tlangwal midang an om na nge a han ti a dastia chuan heta thok chu om lo ti ina changa atoi jok chuan sakor pani kan ho theyang em ti pa in a thian pa chu wa nai dewa a ophoya tang chuan chimlam mi ani tia riat le a thian pa nen chuan sutan in bel ve nge a dastia chuan ka soi to ang khan heta thok chu tu man om lawa sakor ho tur chu in mu ka ring lo ati a min ho tir thei chuan kan lom khopang asang jok chuan ron ti le rama ma se man mo ngai lo iti lai kha han ti zo phot la ati zuya ka zo thwa yang ti pa in dastia chu rol thar pani nung chon zong chuan a in hera chu vele asang jok chuan I om ngai khan om reng ro ti pa in revolver toy te hi akor chung ipte tang chuan ron phora atin ngal rapa a thian pa po chuan chu tiang che chuan a ipte tangin revolver a phora dastia chu tin ve ngala iban khasang taka phar chola helam hiron hoyang che atia chet na hun tha om lo lai po a chet chak riau silai chelek chak zek mi hi chu a che swala an tang chok ti dastia chuan ria a rol thar pani nan tin na silai chu toin te hle ma se fit som thum dana po mi a that thei tho ti shelo ruala ni hek lo tin an ron lo phata an che vela tang khan an nan kin hle ti po muthiam ngalani aban phar chho pa chuan thian te u min rokin tu mani chuan a han tia a toy jok chuan chak ru kan ang via we lo ti in ngei om ze thian a lo pot chata atin lai chu ti son du chuang lek lawa asang jok chuan sham kan chet anga che ru ka hrengai lawe a lo ti a thiana muang changin film khur takin ron in hero le ti in dastia chu thua pe zui zata chet na huna nei lo zia chu ria in an thupek ang chuan dastia chu in hera engtin nge an ti ze lang ti chu ngai chang topa Shampa chuan heta hian ron chuak ro ti in thua han pe a sakor in chunga tang chuan dastia chu chuaka shampa bok chuan isilai kha ipaina kong hren chop khan thlau thangal ro ikut le lam chia mangang che alo ti le a in thu ang zelin le ti pa in dastia chuan akut le lama kong hren phel tum ni om takin akut chu da thla a shampa chuan I veilam khan phel ro alo ti le maka mitam takin an veilam hi an mang thiam lo jok choka ma se dastia chuan anau pan lai atangin ading lam le veilam hi a man thiam dana in ang renga zeitak hian akut veilam chuan a kong ren chu phela chaka chuan tikhan le ya thlau thala kalsan ngal ro aron ti a engtin nge ni ze lang tia dastia na lo zo chuan kan hne nai local ve don mole ram mak hian a ti a dastia chuan khoya atia
enga ngei eng helte chiam khoya po ni se I local don na ni ringot mai ti in shampa chuan a pistol tereu te chu aka dastia pistol chu apai na chop chuan charin a hreng ngal mia chet ngai na omlo ti ria in dastia chu kongka a chuan a chhuaka anni chuan lokar che ngalin thian ho kal tlang ang sim chuan anin zui chhuak ta a lo mutu po om se thian kal tlang a an ngai mai na rin om ma se chaka chuan dastia na ka chuan a pistol tereu te chuan a hol ran renga Shampa chuan mi kan to abeng cheni siam vai chuan I chana chaw via wang alo ti sapa dastia chuan min ring hlel do so ati maya Kotler chep zeta thui vak lawan kal nu chuan in te deuh hi lo langa an panding ta ngala an va thlen chuan Shampa chuan kong khar chu honga aluta dim lo ze thian chaka chuan dastia chu pistol mor chuan a hol soka har sat na siam tum do so lut nga ro ati zui zata sumhuna thlen chuan dastia chuan in chunga Shampa kal chu mu a boss tia va ko mele ro chu mu theilo tlemina han kal muang dewa chuti lai chuan chaka chuan an ti tur chu tling tlak thwai thwai lo ngak lel le to a teksan tlangwal te ve tak chu an man to wangin lung oi tok na nei na thla muang viawa man mo tak hian dastia chu nor lu mai tumina ron naya hetianga man mo le film khur lo hunan nei hi dastia chuan a be sein alo ngak ruran ani a be sei ang chia silai mora ron hol rual chuan alo in her thuta a kiu ding lam chuan chaka silai ken chu tau leng ngal lopa ama tin reng na silai lakatang chuan a fi hlim ta phot chaka hian me pwa mai theina silai chu lo kaw se chuan thil lo om takani nge yang ma se hetiang silai hi kaw ni ngai chi ani wang le chaka chuan kaw khat chawa lo kawa wangin apuak talawani tin dastia chu che rang shima chu tianga a che thut chu chaka chuan lo ring lo bokani chu tiang chu a be sei wanga dastia chu che ta thut ngamani renga a pistol pakhata ron tin le ma chia in chaka chu dastia chuan anak ne ma na ze thian lo nek popa chaka na ti chu au thota a pistol lek lai chu thlau bol maya anak chu domina kun ta chol chola dastia chuan reiwak lo chu chaka chuan ati buai don lo ti ria in shampalam chu hoi ngala an thom ria in Shampa chu ron phei meka revolver tereu te kha rang zetina phoi ngala a chet ran zia chu mu in dastia chuan rang le zwala a chet angai ta ti a shemaya a hun lu tak chu bo pel hlau takin a zuan phei ta ngala Shampa pistol hum na ban re ka chuan a vaman chota her sok pa in chunglama han phi sak ngek maya ama pistol ngei chuan Shampa chu a chi pa in chut tir chora tumani ma se a chut tir thei ma chia chuan chaka kharon che vele ta abulloka a pistol let ring po chu she chang to lawin dastia chu wazwana dastian Shampa ban re ka man na chu akut ding lama thamin a veilam chuan a ngonga akwa bet ngal chota thokhar sa khopa ngonga kwa bet reng chung chuan a veilam chuan dastia ban chu thing tanok moka dastia hian deringer kom hi khoi fu in man bet thei se chuan chet thei dan po ne yang ma se ngonga kwa na chu anat tial tiala wangin a che thei bik lawa a thato pa chwa thei heklo a chan chu chau tel tela wangin thei top chwa in a in sang ping thuta voile khata ke ding lamin Shampa chu watlo tangeka bangdeng botin Shampa chu leng phei dora a deringer ken lai chu chwa ta tlabol maya rangzetin dastia chuan a pheikhok ke artuin chakangal chara awatlo le chora atwar tu chuan na ati bokani ang arum thot maya ma se akwa na chu thla du chuang lo tuna chuan dastia chuan hun khoral theiani lo zia ria in a man mo takher mai rang takin Shampa khan ron beile don ti a ria a na ze thian chaka chu angala bok chuan atlo le chora chuta zong akwa na chu thla dulta a chu vele dastia chuan akut chu phi thlak sak thuta rang takina in her ngala che pren rona chuan na zetina beka nek ta chor chora
Shampana ron pui don lai tak chuan chaka chu aban king nia manin a ko kia puliam thuta shampaden nan chuan a mangta a an thian don chuan chhuata an thal ta dera chhuat laia silai let reng wa zuana tum lai tak chuan kong khara mi pakhat ding le akuta derinjar ko mor chu muta a akeng tu kut chu lian bokani ang derinjar chu langte riau hian a hriata ma se akeng tu kuta liani mo ate emo ana tho thei chu thumun reng ti ero da sia chuan a hailo sami wala manghal tur chuan in ring tok bikin ka ring lo ti in remtar tela chuan ho te pahni tho chuak lai chu han mel zoka naute u tikhana to ke in ti thatok viawani atia kan ching shampana ti chuan atok ka ti chu in ron hruai to a in ti thatok to e ka ti chu alo ti mi a chaka chuan soisa rep ro alo ti le rama remtar tela chuan atok ka ti chu mole in van nei zia hi eng ang chau nge ti in shelawani in silai khachar ula sakor da na a min lo nga kang cheu thu pe o tak hian alo ti mi a heti chung zong hian dastia chu atin renga chet na huna pe ei lo phun nang nang chungin rol thar pahni chu thu pe kan ni ang chuan an kalta a tar tela chuan dastia makti mel chu han mel deu ko ka nang to isilai khuchar ro ti in aban re ka silai bom te reu te a chuan derinjar chu thuna herol kon walan khami te pahni kha an zei hle ti le kha in min ron shila asoi dikani kha midang tu ma helaya nang ron hruai theile tumngam toran omlo ati zui zata agan bel chula industry chuan konwala New Orleans ami khamo ati a ishiat zong emni tartela chuan alo ti huwa dastia chuan achan chinan soi ka hreto thin ati maya poisalem siam chung changa boy puilain ati re dan tur ngai to in alo dor rep to ni agan bel ta shen mol mol lai chuan I han indoor don ti ang ti in tartela chuan ron mel zowa dastia chuan indoor tora I buai na siam hi ana men lo reu hle mai alo ti a akela a pistol pahni ri na in han wai le ta ka chuan fam kim le ta a in sha in a omanuam sota thut pa in tartela chuan dastia chu zai zirin thut na ko mu a hetai local ngei don emti le ka thu soi ngai thla theyang emti hriat chian theina kong dang ka nei lawalom Harold tan khami te chanchin min han shil khan man tang kai na tur ka zong ta a an lo man tlak ve ngei zong ani kha ati a dasia chu tar tele epa chuan muang chang in a thua an meli mutui to lawang ti te ka lo hlau thong dewasin a han ti a tartela chuan ateu lo mai an ti thatok viawalom alo ti thuaya dastia chuan engpo ni se isoi tum chu han soi te le ati a tartela chu ngoi vung vunga chik taka dastia en chung chuan manzan khan tha che ka tum tak tak ni in ringem a han ti te te a dastia chuan ilo tum em ni ati a tartela chuan hei iladama isilai poi pai le to a alo ti a dastia chu ngoi wang wanga soi mai thei to ka nei ri lawe ati sapa tartela chuan engwangin nge I thi ka du ngotang ti in han zota dastia chuan marshal ne na kan ron tlo che wang te po kha ni mai theya alo ti satlia a tartela chu thu tak hle maya half breed le marshal ne na in local khachu kalom fashion lo ngei maya abik takin grill me na laka khan kalung oi chia lawani khatia min ron ti theina kha nei mia lawa a han ti te te a thu tak le zwal hian ithil ron ti top tur hian thei top ka chwa ngei maya ti lum che ro ka do shan lo tin peace officer za om tak grill man ate ang han tha ngot po adam doi thaberani lo ti ka shiani ati char chara dastia chuan dan ken ko tu ka ni ve hleinem baka imi te pahni silain ka ka pa alo ti a thlato pan hlo lak tur min pek sak luk le ka ni ka ngai ni thar tela chuan ati maya
ingai dan chu thian te khan an pompui che em alo ti chuan chu tianga phubalak tuma I hnu han chui du tur thian tha an nei lo ve ve a keipo hian han ui viau turin ka ngai na ran lawani nangma wanga poisa engi moza ka mu ma po khan khang thil kha chu thei ngil dai ka du ani ti ina changa das tia chuan isoi om zia chu ti ina lo zot le a Horatia Fitz ate chung kwa in min chok buai fo mai hi ka kham to tak zeta hetianga thila kal zel chuan ka hlok pui jok don che wangin ila dam ka duani tartela chuan ati a inti siang na ka chak zel don wangin ti na ni mo das tia chuan han ti le a ni chia lo Texas hi tuma por lawa ama ke a din ka do wangani tin tartela chuan a changa das tia chuan makati hle a nang hian chu tiang chu I du ve mo ati ha a mengdor deuh hleka das tia mel chung hian tar tila chuan engwangin nge kei ka ni wanga ka du lo bi kang ati a das tia chu then saka chu tiang turin ka mulo che ni ati sapa mai maya chu tiang iti aya tha chu ka ni ang poisa thahnem ngai chi ka nia lom bung deuh vut hian tar tila chuan ati a nuira ra chung hian das tia chuan chu tiang mi ini chu mi soi ka hreto ma se a chan min la hril lawa ati a good night athil tum hi hlo tlin chuan a hlo tlin mel ta boka kansa satanga poisa ron lu tur hi a thahnem tham viau donin ka hria a tartelana ti lai chuan a chiang rengalom alo ti thuaya tartela chuan ton lai hian poisa leng vela tlema ka sum don na po atla niamin ka hlep po tlem hle ani good night a om to lo ma se nang hian poisa lak lu na konga thil poimo takiti thei thawang ti ka ringa ati ta zela scaling an thil om zia ron shil le vek to che ni mo das tia chuan alo ti a ni om mai maya min ngai ma ta che ti in tartela chu han then suka good night a thi thu hi all day vela shil nge I du don ti ka hria a ma se nang ni ho hi chuan sakorin buai pui ma sa thin ti ka hria ta wangin khami te pahni kha sakor in lama ka ron ti rani kha ati zuya das tia chu tho hala nui chung hian min tha tum toi ni lo ti min hril tu ringotin mo ati a tartela chuan ni deu maye good night ta that tu po ka ni lo ti hril che ka du bokani ka soi to ang khan all day velan min chui ka du lawa nangin min chui po ka du hek lo hetianga kanin biak thei ta ka chuan min rin hlel na a han ti a rin na kala nei reng reng lawa das tia chuan lo ti a atong chungai ho du mia lawin thar tela chuan tu te ne mo tha che an tum ti chu ka ring hlel hau lawa ati tu ero ngun taka ngai to anga ya ati a das tia chuan min tha tum tu hian thi tora min du chan thata ka nei ani che kanga riat bel nei in be sei tak hian ati zawa thar tela chuan rini nei reng reng em ti na lo zota das tia chuan rin chu ka nei ma se a fin fia na ka nei ma chuan ka soi do lo ati maka tartela chuan ani ka saluna in man ta half breed kha ani ringem alo ti rama das tia chu then saka atel ve ang a thian te pahni nen khan ki tan lo ti buai nia la pahni an tlan chhia a pakhat chu I saluna ron kal ngei ka ring ati a tartela chuan inhena hian dot chu ka soi lawang ma se tu na hi chuan engma ka hril lawang che ka chanchin an soi chu hi hre to thin tak tak mo ati a dasia hian tartela chanchin hi marshal grillman hne na tangin a hre to a mirin rin om tura a in tiam na a chuan phale ngai lawani engpo ni se all devil hardin a hian helai karam hi ron man te a bei sei ani chuan a theilo ti ka hril ngal che a tin sakor in tlan siak na I chak ber po ka ringin nangma hian ka lo thap sang hleang min khing tu te hne taka soi sakhi ka chak ve rim rim thin tun china chuan thata ka kanin mu thei to ka bei seya ma se ka salun chu ron tlo le to lo turin ka du che ni tuna chuan ka kalsan to ang che tartela chuan atita a dastia chuan ka hre renga nge adios atia anin thenta a
kalpa indas tia chuan engwanga thar tela hian nungdama omri tura du nge ni angti chu ngai tua zui nau nawa chu zo na chu lon gro na chuan engi mo chen chu das tia hriat lovina lo chang me kani tlai lama de froisar ta vatlo chuan naktu ka hian fokan ti hi kan that nge turani midang tu ma pindan chungan omlo ti a hriat nu chuan ati chuak phong maya froisar ta chuan thattur mihring i ruai to ti na ni mo halo ti a lungnur tak hian lon grona chuan la ruai teu nang kanau te hovin roi turan vazonga ma se thar talan tu ma he thila lo in nam hnoi lo tur hian a ho te lo ti tlatani ti ina changa engwanga chu tianga ti chunge ni ang tia froisar tana zo chuan engtin nge ka hriat bi kang ni kanau te ho chuan an ni ho biak chu adu in an du to mia lova chu wangin keima nin kan ti angai ta ni mai ati a keima nin mo froisar ta chuan a lo ti le a keile ka ho ten kan thatanga ma se nang hian min puido na ni lon grona chuan ati hmut hmuta engti kongin nge ka puyang che froisar ta chuan ati a naktok chonu lam zong chu ipindana ilo om reng ringotang lon grona chuan ati maka intlan siak chu ka enve don lo ti na ni mo froisar ta chuan ati a in khom pui tran ma adasti fo ka hiat hi lo vai chuan I chana chaw hle ang ti in lon grona chuan a thian pa chu han vau te te a fo ka hi tha ani po in na men lovin buaina chuak dona ti chuan dana ron in rolanga thu in zo kwal huna ipindana keile nang hi chonhulam zong pokar khelin kan om tia I lo soi chuan thila dang lam don ani ipoimo hle ti na ni chu ati zuya remtar telane nanin mu thu chu dastia chuan marshal grill me na shil veka marshal chuan mun takin alo ngai thla a deputy pahni dastia hnung zui rutora ti chu ala sut du ta chuang lo chumitlai chuan eng thil thar ma thleng lova dastia chu good night a ai o turin khompuya thu soi turin ranchar tam takin an somani ang chuan a pom ta a atuk chomhalam le chonu her thleng po in engma thil du omlo thlenga omlo ma counter po in marlini khala buai pui zela dolmanana zui reng boka hunrem changa mu masak bera marka chuan marshal grill man achu defroy sartan sakor intlan siak ena tumlo thole chonu lam zong pokar khela tomatum thuwa shila Pim khur thua grill man a chuan a deputy pakhat chu froisar ta chezia en thi thlai turin a tir ta a ani chuan a lo kir le chuan froisar ta chu a pindana do kan kilin le khadeng ni om taka thut thu le a in khel puite mele ro chu mu lo thua ron soya intlan siak na a chuan dastia chuan thil om dana ngai tua wangin aral thuam hli pa khosak chu tha in a shelawa arai ful le a pistol chu a rit le na chungin ala vong renga asakor lian le chak thatak chu intlan siak na a lo man photo ani awangin tona po a mashwaya mang le don ani ma se anin tlan siak na tura hian ramngo paltlang nga ya oma governor in bulloka tlan tanin chuta vek chuan tlang pakhatan hel chhuah nu in an ron tlan chuak le don ani intlan siak na tura an kalkong pakhat chu kong chuk zet mai hi ni a muala in herliam don che in kong thlang lama chuan kham sang taka oma ma se kong thlang lok loka chuan thing buka om trewa wangin kham ang po ina lang lem lova sakor khwa khir thiam mang lo ta ni ro chuan che chwal lo om takani chuk zong man mo takatla na nga ya wangin chulai tluka har sat na chu intlan siak na beitu te tan chuan ton tura omlo chulaya chuan har sat na to kan om pala lo puivat turin official mi pathuman duty don ani dastia chuan inti siak na dang zong zonga ming thata hlo to a heiwang hian ranchar tam takin an rin pha a tuna po hian achak berin an ring ani adin mun chu hlau thon om hle ma se hlau nei lo ang mai inda sia chuan asakor chu film khur takina thununa chukzo nga tlan lai te po chuan atur man mo lutuk du mia lova
asakor ta na phurit lo thei ang ber turin a in siam rem ram ram zela ma se kong kwa lai lan thei na thlen chuan ngun tak hian chulai chu han thlir wang wanga mi pathum har sat na tok te lo pui tura duty te mu tuma hoi lai chuan mi pakhat chau mi satya ni mai om hi zuk muta a chupa chu an om na tur mun aya chak dewa hian a oma tin das tia mu dan chuan midang thinglian tak phe na ding zuk bia hian a hretlata chupa chu ani hi chuan a mu ve theilo chu thinglian tak lampan chuan chupa chu kal ta nge a kong chuk zeta chuan sakor chu tlan tana atlan chak tatial tial ti a chuan das tia chuan koton ut thing phe na mi pahni ding hi wa muta thuta chumi te pia thing buk zinga chuan mi pakhat hi wa mu boka akut le ke te chu phwara ni ti le aka po chu puan na tuam tlatani tiam mule ta zela athil mu mak tak chu engtia chin fel chi nge tia ngai twa lai chuan kong tan tlangin a hma loka chuan hruizen hi lo in zama hruizena chuan sakor chu lu tanga ma se achunga chuang chu mathei lovin hruizen chuan hnuk thlangei don ani tuna zet chuan a din hmun khir zia chu das tia chuan a hre chiang ta engti kong mai na sakor chu ti din chi ani to lova hruizen hru thlak ai chuan zuan thlak mai han tum ta se awan nei bera po hliam pui chu twar don tho tho chu ba ka chulai mihring te thu hnuaya chuan a in bar lut chia don ti na ni tlat chu ti lai chuan chung ho zinga pakhat chuan a pistol a phora langsar zo ka ron in pho chuak ta boka das tia chuan hruizen chu hnai tial tial ti chuan angai twa na siam felta das tia hi chuan angai twa rwalin kuta thlak ngal mai thin bok dinglama sakor hrui chelin akut veilamina pistol a phoi chuak zoka akaw ngal rapa ama hruizen lamtin ran chung chuan a han kap ta popa ma se a thel chiang kher mai an mi man tum bera thil ti dan chu hmu in official zinga pakhat chuan silai ke nga chu zuk aw thata engian soi zong das tia chuan a hre theilo ma se chu pa chuan a ron hnai sau dana le a silai a lek ko tan dana tang chuan engti tur nge ni zong a ring thei maya hruizen in thlunga thleng lek lek to a ti boy tun tu zinga pakhat la chuan a pistolina ron tin to boxi adin hun chu khir ta tak zet mai engti kong ma in har sat na pahni hi arwalina sukyang theidon lauti in reng chungin a pistol chu das tia chuan a han lek ko le a akap ngal thwaya ma se ala thel fo awangin hruizen chu la in thlung mar pat mai hruizen ne nan inkar chu fit roke mole kanita oi pangron thleng ve tan ten warning pe an ron aw twar po chu poisa lovin amalam thil ringo chu das tia chuan ngai twa lo theilo asakor chak zet chuan thanim ngai takin hruizen lampan chuan apu chu tlan pui zela chu ti lai chuan silai ne na das tia lo tin reng tu chuan ala ron tin tawang wanga kap mai theidin muna dingin a met per trep to a ma se lon grana chuan kapri su hruizen so aka chung nuwa chawi kap don nia alo ti a hote zinga pakhat chu hruizen mar thata ka potlat torin a fui boka atira tang rengin lon grana hian he thilrwa man hi che chwal pal thleng angalan tira tum tlata ma se chu tiang tur chuan buat sai ngai na em a om theilo hruizen chu vasu chia se chuan na tok takina in hiam nge yanga chuta in ti siak na a lo tu ani ang chu du tok thokhat le ni ka hlumani nga te ro chuan peace officer a po grill man ate ang chu an ngoi mai don hau lawa thei to pan chho anga engwanga ka nge ni le ati tu dik tak po azon chwa thei nge ya ring hlel lo de froisa ta khan thorin om tok soima se he grill man ma chon fo hi chu adu zo ngani tlat lawani pistol ne na tin reng tu chuan apu thu soi chu hrete meu mai ma se rem tar tela saluna das ti ange hian zak takin alo siam to a khatiang khopa phoi rang kha das ti hi ni si chuan trans dang zon har sa ti a apu thu soi chu poisa lei thei lawani official pakhat thoron soipo chu das tia chuan a hre thei chuang lova adam kho chwa thei na tur le intlan siak na a hlo thlin ngei thei na tur ringot chu ngai twa ta a
ama ka tumtu khan ron ka phot chuan hetiang khopa hnaya hi chuan a thel hau lawang ti a hria a ma se ngai sakman nia in hria to lawa wangin a sakor kira chana chuan a in rap kanga a sakor hmalama chuan a bok phei thlopa pistol chuan hruizen chu tin le ta a eng huna po silai mui na ron den in ring reng chung chuan hruizen chu a pistol mora wa hola me per nga la tumani a bei sei ang chi a hruizen pistol mori na hol chia chuan a mit puak ta popa van nei thlak takin a bung ngal mok maya voile khata tlan pel ngal thua ka chuti lai tak chuan kongsira thin ur riat nok nok thom hi hria a ma se alam hoi chuan silai mu chu ron leng ta hau lawa chu phei zong ama tin reng tu ti swala ni hau thung lo hruizena kap chat chia ti khan silaya tin tu chuan engti kong ma industry chu a oma chuan a kap fu don lo tia in hria a tin renga a met per trep to a ma se chu ti lai tak chuan engi mo hian a bek ding lama ron deng ta sia maya ama hi chuan engin nge ron deng a hri hau lo ma se rifle mu ani chu silai muron tir tu thom thatak ngokar thinga tanga lo chuak po chu ani chuan a shelo reng renga rale lama tanga silai ri in aron thlen silai mu in aden hlum ta ka wang chuan a pistol po chu met puak man talawin a thlau topa chatwana ta na buat sai mun lampan tur chuan adin nam mun leya chuan chamanga zal ta zo kani engwanga ma tin reng tu chuan ron kap lo nge ni ngai to chungin dastia chu in her zoka tlema hladewa tang chuan ama tha tum tu mi pahni te khawa mu theya pakhat chuan chu ti lai tak chuan a hmaya hupa akut kara chuan thi sen ron chuak tuam tuama mang ang takin om zenei lovina pai tong tonga official kha chu nung lama oma hiam tuar po inalang lo kong lau om lai bera thleng trep ti chuan dastia chuan a sakor chu pot her ta a ama tha tum tu te chu chin fel lo lo du ni in ti siak na a chuan lo tua tran po hre talawa chuti lai chuan a hote pahni ngot rifle ka hluman ni ti mu in lon grana chuan a hna chu chhum zom zel ngam talovin koton ut thingkara chuan a hnung tola khoya tanga silai mu chu local nge ani a hriat lo lain chiang lutukin ami te an ron ka phlum mai si tu te nge ron in rol chu hriat chhuah du tlata wangin in thiar fili ma bi ruk rian du ni sakor lian tha thel thol pahni hi ngokara chuan chak zetin an ron tlana chung sakor chunga chuang te chuan an khup le ke a sakor chu thununin rifle hian lek chuak ve ve a dinglam zo ka mi chu isabel kitani a rifle a chuan a muwa thun thale me ka a mel dur hlau om zia chu panin dog soldier ang hlawani abulami po chu indian ni mai om tak chu ni a ma se mui mulki ven von indian ho nei ngai lawa nei ba ka ranchara po a house pol thuam no in bela paliana soitur chu ni haulo ma se sathata kani chupa han mu chia chuan thin rim lutuk hian lon grana chuan good night a ati chuak thota dastia le kha mu kha dot nge niang in bum na mai tia ngai to lai lo ni bok nen a thin chu rim em maya heng mi pahni te hian a ho te kha an ron ka phlumani si chuan tharau chu an ni lo ti a chianga tha nge tumin a henry rifle chu lek chuak ta a in sa senga tumna chu thei ngil hlawani ama lo bum tu nge chu rifle po ni lo a pistol nge ya tha chu du le ta zo ka pistol phoi rang le kap thiama soyani ve in a in chuang le nge a ma se tun tumatan hi chuan a phoi rang tok lova awan nei tok talo bok a pistol ko mor chuan good night alam chu hoi nge ya ma se akap sang sheta silai mu chuan good night alukhum chu ver pop hoka hundang pek le la ni ta box si lo texan mi pani te chuan ma chu ding takin an ron pana arwal chia hian an rifle chun met puaka lon grona o ma chuan inchi khata in hlat chau hian an rifle mu chuan a ron deng dota lon grona chu leng lopa apia koton ut thing lian taka chuan silai mu chuan a vor bei phei thlopa reilo dewa din nu chuan a pistol dastia le good night a tha na tura arwat
ngei mai chu akuta tang chuan tlatha a ama po chu leya chuan tluthata thlopa Dastia chuan in tlan siang na beitu dangte chu enga ma ngai to lovin thil thleng lama hlir chuan a ril ru lo pe to a kalnel good night a hmel a hmu chuan makpo ti hran lo lekha hmu na khwa le uncle charlie a kaldan tora suang to in bun na mai ni in a ring tlata chutia in tlan siang na lampo ngai to lova muang chan lai chuan good night a chuan fiak thak hian Dustin tlan zel ro aron ti a rifle murak pain a thun thamol mola helai thil hi chu kan ron ching fel mayang ati zuya Isabel kita po chuan inti siak na hne ngei turin kal ringot ro enga ngei muang chan khang lan ni lo ti pa in a rifle mu chu lo thun thave boka nang ron chan him tu ringot che hian a thlak takin huai sen kan ron chwa du iring reng reng im ni ati zuya Dastia po chuan lom takin chulai thil chu an kuta da a ring taka khek chungin malampan chuan a sakor chu tur ta a amwang chan lai khan pahni nan lo le pel man to a ma se Dastia chu beidong mai chi ani lo ang bokin a sakor hi malama midang tlan ngai theilo chi ani tlat anei tu le sakor tan han la chu an tlan chak char char ngei mai an thlen top toran thleng don trep ti chuan Dastia sakor chu a thlo hian a thlo ki moti mai tur khopa chakin atlana midang pahni chu le pelin a chak bera tang ta sha mani Dastia te ho chu Dr. Senricha cho eina pindana zanria kil hovinan thu thapa Colonel good night chuan kanau te u in ti tha e tuna hian min ti boy tum tu then khat chu kan ching felta a ma ba klem kan la nei ani a han ti a ranch nei tu in khom pui hnulam tur thil ten soi hova ma counter a chuan good night a thil tum ti hlo cham tum pol pilara in ko khoma boina siaman tum thu marlin hne na tanga sha dan te soi chhuaka chumi chungchang ngai vena en thlak na na thok tur chuan ama ma counter a chu tir zelan tum ta a Dastia chuan ina tur hi namen lo takani ang film khur to pa I chet lo chuan mithi ni ringot don audi connected mi chori ni an ria rwalin inung lama tang po inan kap mai du ang che ti ina fuya ma counter a chuan ka film khur ngatang min lo ngai chang don nia ati a atop ta ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soya hemi chun zom na da hai ten thalo men ti ron chiar le wat ka tuma in lo ngai thlale theu don nia